ngai thatu le thlir tu te song song video thara hian kan lo lom le ve ka cheu ole tunchuma kan case en le tur hian ram sang sang pathum lai mai Vietnam te France te le United States rami puite a chong hi mema he case a hian Vietnamese friends me che mel thatak mai modern fairy tale tia an soi chin ang mai chu renowned SpaceX engineer pakhat nen anin ngai zonga anin mangai na po hi Pacific Ocean lailia thlerkar pakhat atanga inchan ni en an pahnih hian an hlimba ka anin kar tho chu midang te tan po a o om tak ani boka amai ro chu mi tu ma ina an ngai to phak lo le an song to phak lo thil chu a thleng tatlat mai anin nei atanga thlanga lek aral hnu chuan no patuak thar hlim taka an non hmang mek ta chuan van doi thlak tak mai in top na hlimum lo tak mai chu an tok ta ani ole eng thil che nge thleng ti te she torin video te abul changa atop thlengin min lo thler saki min lo ngai thak sak le cheu donia a chanchin kan sei tur margo ngwen hi kumsang khazakwa somkwa pathuma khan friends a alo pianga Paris high school te kalin hemi hnu a hian Italia University of Rome akalia chumi hnuwa United States University of California Berkeley kalin hemi hnuwa hian Paris Schema Business University master degree chu azir zole de boka chutian chon ram sang sanga lekha azir wang hian citizen sang sang ni na anei pha chu mai ba ka Vietnam le France thapol ani awang hian cultural pani lifestyle chu amang kop thei bok ani hei ba ka hian tong chi sang sang athiam ni in talent po anei thalei boka poki le le guitar per te chu athiam mi mawangin music festival a kalte po chu aching hlei boka ti chuan kumsom hne upa margo e chuan a social media account a chuan a video pakhat run post in chuta chuan guitar perin hla pakhat fever ti churan sa a chuta a hlasak chu analin a thil lo post moto ti po chuan nal an ti hlom em ema a thian tena an soidana phei chuan margo in hla a sak ve to chuan alo ngai thatu te chu kan tui rang hmal ve ti in an soi hian ani omie de chuan hun engema chena liam le hnuwa high end French fashion and beauty brand na athoka hemi hnuwa hian ama clothing brand chu siam ve le in amhinga la boyfriend Paris tin asanghe nge a chutian chuan khovel ram sang sanga hanjin kwal vel te chu nuam ti biao ma se kumsang ni somni kuma khan kho pakhat tahiti pairia inben bel chu tumta a helai mun hi the capital of France Polynesia palit coastal omni in Pacific Ocean ina France ram aron tlo pe na lai ani boka te chuan helai mun hi tuifin jet kam moi takle coral reefs midla tak mai awmawang hian alar em ema chulai mun chu margo itan chuan inben beldana mun moi takle thlan om takpo ani reng bok ani te chuan helai hmuna hian margo e chuan yoga studio hongin ama chu full time instructor angin athok zoi takngal boka chulai mun tuipui kam moi takle ami za zong song te nian chuan yoga chu in me ati thenin a omna hmun le an hatho chu nuam ati thei em ema tin a chena hmuna om ve dang te po chuan margo e chu van tir kaw ang mai ani thote soi thenin azai dam zia te mi zong zong te chu hlim taka abiak thei thote an soi thena chu mai ni lavin aum ve to na le akal na piang ate chuan hlim na le nuina tur thil a thlen thin thote soi thenin ama top chuan thil chu a eng zong le a tha zonga a thlir ka thote an soi thin bok ani eiba ka hian agazen Texas Resli phe chuan margo e chungchang so lo soi be bokin margo e chuan adventure hlim om tak tak te kalsana inben bel a thlan thote asoya heiba ka hian a thin lungina adu zong le nuamati zong te kalsan vek tura thutluk na asiam the chu a hoi sena tak ani thote hetiang thutluk na lian tham siam tur he chuan in ngei to ngun te angai ve thina mania injin tok na le a hoi sena angai hle pokang ti in asoi hialani omie in margo ine hian anin po in abiak takin resli phe chuan margo hi angai na zolbi ke mema a chan chu margo ine hian annun dana te anzirna konga tile thil engkima anuam le kongtluang lam chu an thlen ve ngai lo wang alo ni te chuan margo goini chu palita adu dan angle asong to achin dan ang taka anun hmang tura om tak china khan anon chu anuamin ahlim emema athilti engkim chu travel vekin meche creative tak ani na te po chu atilang soi te boka chu mai ba ka midang te kong hai kwak sa kaltum ve mai ngai lo mi ni in ama nge na akal na kong tur le
a thil ti thei tur te chu zon chua a kong in sel ve tum tlat mi ani boka amai ro chu thil zong zong hi kan lo ro man lok dan le kan do dan vekin a thleng thei bik si lo margo guini chuan mi pakhat Samuel Whitemore an ti chu tongin chu pa chu anun zong zonga ami papanga ibir ani suita a ani hi United States atangin walita hian ron kalin long thatak mai ani mangin helai hmun hi aron thlenga de chuan margoi nuna chuan margoina ala hmu ngai lo rong thar chu ron hmu tirin chu rong thar chuan margo I chu hlimna na satak le lungaina na satak chu aron thlen pa tir do ta ani he abelpa Samuel Whitemore hi Aerospace electrical engineer ni in March ni som pathum kumsang khasakwa sumkwa pakhata apianga prestigious Massachusetts Institute of Technology a kal thinin heta kalai hian school cross country running team ate po alotel vetwa heiba ka hian kumsang ni som panga atanga July thla kumsang ni som pakhat kumruk chung zet kha SpaceX a senior avionics system engineer anga lo thok to in hei hi Aerospace company ani a khowela mi hausaber Elon Musk company ani nge ani le chuan kumsang ni som ni pakhat atanga kumsang ni som ni pathum chung zong khan Samuel chuan thil nu le tha tam tak ron nei to in company chale mi ti share lo tam taka consultant angin athok to boka hemi nu a hian Samuel chuan along fit somnga lai lian havili mang hian khowel chu tuifin jet kalchanga fana adventure ro pui tak nei chu atum le ta a le chuan chutia azin veiwa na vela chuan Samuel chu tuipui kam moi le mi le tak mai chuan a hip tatlat mai chumi wan chuan France Polynesia a long chol na hmuna chuan along chu da zuin April thla kumsang ni somni pathuma khan chorus gardener na chu a thok tan ta a heng ho hi organization pakhat noi thok ni in aum je bira chuan coral reef siam thatle zel dan ti le tuifin jet bol hlo le chereu doctor ven him na te an thok deu bera le chuan heta hian Samuel hi chief engineer anga thokin a LinkedIn profile a Samuel an tho azia dana chuan coral reef siam that ani theinan le ven him ani theinan tui hnoi man thei tur thil chu kan design in kan siam chok ani ti in aziaka heiba ka hian ama le ama chu engineer thiam tak le longkhal tu thatak midik le ril film tak puchunga thil ngei to thin mi zaidam tak angin ain sei buka le chuan kumsang ni somni pathuma khan ka hitia mun romantic tak mai pakhata Samuela engineer thiam tak le longkhal tu ni bok chuan yoga zirtir tu thiam tak le ngei na tom tak mai margo goini chu atong ta a an pahni chuan hmangaina khura chuan tlalu donin Pacific Ocean a chuan an pahni chuan anin hmangaina te chu an soidun ta a chutiang chuan anin hmangaina thon tho hlim om tak mai chu chulai hmuna tang chuan alo in chan don ta ani hemi nu atang hian margo I IG te chu Samuel ania na longa khovel an fan kwala thalak lirin akhata an pahni chuan Mexico te Tongo le New Zealand te baka mundang tam tak te tlo fo thinin September ni kwa kumsang ni somni palia khan margo e chuan IG a poimnal tak mai aron ziaka hemi nu a hian margo le Samuel te chuan ani nei tur tho chu pawzuin midang te po chu an shatia vele ta a heti la hian Samuel hi kumsom thum palimi ni in margo ero chu kumsom thum pakhata upa ani thonga te chuan Samuel le margo hian ani nei na hmuna ta hian Acadia National Park chu thangin he hmun hi mai ne omani a hmun a moin ramngo hmun moi tak le tuifin jet ni na dai dang tu kham sang le moi tak tak te omna hmun ani boka te chuan himinia an thla ka tanga alan dan chuan Samuel le margo te chu in hmangai tak angin anin ko a in he anin ne na hi bohemian style anga mangin in nei zongbon anin bun tir so hnowa thingkung moi tak tak te ma chuan anin fop to bong mai ani te chuan hetia ani nei tak hno hian margoi chu a pasal piana le a chung te po an omvek na hmun Pacific chimlama mainia Belfast a thingtlang kholian vaklo Waldo County an tia chuan omzuita a chuta anon hman mek chu nuama ti thenin a pasal nen chuan an hlim thei emema a hnuwa phei chuan na tho theina green card te ron nei chawin hemi hmang hian driving license te po ani thei te boka amai ro chu van doi thlak tak main he in nei na hlim om le no patuak thar te top dan chu top na hlim om lo chu ani thei talawa thanga che an na in nei tia le maineya an net le hnu atanga chawlkar khatle ka chuan an chunga hian thilpui tak chu a thlengta ani Maine State Police te soidana chuan February ni som pakwa kumsang ni somni panga jing lamdar somvela 911 call ni en
Redfield a Girls Road in pakhata thilthleng awangin police chu an call alo ni a chulai hmun chu kumsang kha zakwa samkwa atang dei to khan Dorothy le Henry Whitemore te chena hmun ni in anni hi Samuel Whitemore no le pa te anni a ti chuan police officer ten report an don hmun an bathlen chuan Margoi rong chu thomhno engma halawin apasal nu le pa te in kota chuan alo omrenga ani ba ka hian apasal nu Dorothy Whitemore report chu in chunga hliam na tak tuara hmu ni in kumsom rok pasari upa Dorothy chu man hmo takin hliam na tak atora wang hian Lewiston Hospital a kalpui ngal ani dawata ma se heti la hian Samuel pa Henry ve thong chu heng thil a thlen lai vel hian ina ombe ho lo thong amai ro chu in a thlena a thil ba hmu chuan a thongin ari ro chu atina ta ema chu mai ba ka crime investigator te po ina thilthleng chu an hmu chuan an hria chian ngal chu chu thil chu tualthahna ani ti choni ome ti chuan he thilthlenga an mi rin hlel ber chu Samuel Whitemore kha ni ngalin khang thil dom lo takte a thlen hnuah khan atlan bo ngal ni in alanga ma se revak lawa state to parten thilthlen na hmuna tanga hlawak lawa awa hmu in an man zuita ani ti chuan Samuel chu tualthatua an pu awang chuan Kenibak police custody a da zui ni in thilthlen dan chiang taka an chui ma zong chu belpua chwa theilo tura ti ani zuita a hemi hnu hian Margoi rong po chu Augusta a state medical examiner a autopsy ti tura thon zui ni in chuta autopsy result atanga alanda na chuan Margoi the chan chu thange ni ti finfia zuin anu Dorothy Whitemore ero chu wani thlak takin doctor ti enkol na azara thi hla khopin aum talo thunga ti chuan hemi hnu a hian authority te chuan Margoi the chan tak chu lapawng theilawin engwanga thange ani ti po chu hriat alani talawa nimasila an thil hriat zong chu Margoi le Samuel ten Samuel nu le pa te tlo tura an kalai hun rei lo te akhan Whitemore chung ko chunga khan thil thalo tak athlenga ni ti chu anita a hemi ni wang hian investigator te chuan chu wan doina ra thlak tak mai chu engtianga thlenge ti le engwanga thlenge ti te chu an chui tan le ta ani Redfield maine hi khonuam le mon om tak ni in helai hmun a hian mi sang hni zaruk vel chau an chenga amai ro chu he khwa cheng ve Samuel Whitemore SpaceX a thok chen chu anupui Margoi thatua anrin helawanga man ani tak che khan khomi puite chu a thonglom ema tin ama kan seilan tak Margoi ka zen Texas om Risley po chuan Margoi le Samuel te inkara chuan boina om po a she lo thote asoya amai ro chu Margoi ne na anin hmulo na te chu a ri deu ta ka wangin chumi kara chuan boina chu anlo ne hman lo ero chu a she to lo thu asoi buka ti chuan Margoi a thi ta ka wang chuan Margoi hmangai tu a thian ti le achung te chuan an tuan sa in arwang chu a pian na ram friends sa ngei lak le tle ani thenan hian poisa ti tho khomin sa takin an beya chulai hmuna chuan Vietnamese apa an phum na hmun coastal city of Samaloa chuan thamong taka a chol ve theinan arwang chu William ngei po an tum hle bok ani heti lai me khian Samuel attorney Augusta om old mcki a chuan Samuel ke sungchanga media ten soifi atura antina chu achang do ngai holawa heba ka hian he case ram pathum friends te Vietnam te le United States lama media te chuan an ngai ven em boka nimasila akhi chui tulam US authority te chuan Margoi chu engwanga thangi ani ti re engtianga thangi ti ero chu an lapong thelo thong ma se chu te chung po chuan Friends News tam tak te chuan Margoi chunga chuan engthil che ange thleng ti chu hria tuma na sa taka lo bein limna na sa tak ne na amangai tak pasala ne me che pakhat top na himom lo tak mai chu engi achani ta ang ti te fairy tale in ne na ang maya in ne na himom chu engtin nge mang cherap thlak taka achan thei tak ti te chu hria chwa antuma chuta chuan Friends Rama newspaper chwa ma saber pol le newspaper thaber pola an ngai kumsang khazaria somni paruka tanga anti chwatan Li Figaro a inse adan chuan Margoi chungtele ama hritu te an interview na chuan Margoi thi thu an hriat khan mi tu te mai po chu a thong hle maya chu mai ba ka Margoi thian tha te chuan Samuel Whitemore chu misol tak ani theya an hriat lo thu an soini in ain ziaka tin Margoi thian pakhat mai kala Samuel anen po a voi ni voi thum lai lo in hu ve to ina a soidana chuan Samuel chu mi pafel le ani dan dana nungve mai thin ani thote soin kumsom thum pali upa Samuel chu Margoi tha ani na khan
an mi rin hlel bir ani chu a oi theilo thu asoya ma se mai kalan asoi tele pakhat chu khatia Samuel aniana anin hmel shat lai khan Samuel le margoi te chu anin chen hnuwa anin ngai zon thatle lai vel ani thu asoya tin an pahnia chuan anin hmangai ba ka mu an nuam hle ni in asoi bok ani nima sila heti lai mek hian margoi chen dang pakhat klarai ve thung chuan Samuel le margoi te inkar chu a thawak bik lo ni in asoi ve thunga ma se Samuel chu chutianga rong taka chidu tur chu ania a hriat lo thu chu asoi ve le thobuka tin margoi chen thatak pakhat Emily in local news nena asoi le dana chuan margoi chon Samuel nena anin kar chu siam thasham sham atum chena a chan chu Samuel chu a hmang em wang ni na soya ma se Samuel ve thung chuan a thil du tak chu a hriat chen lo thole thutlok na siam maidan tur a shelo nia a hriat thu asoya chota asoi zel dana chuan Samuel chuan a changin margoi chon nupui nei adwa ma se a chang chuan ril rodang a pule dei thin ni in asoya tin margo in a shildan asoi chhone na po Samuel chu thil hote te a thin arim ma the emema abik takin kanza kan ti mai anei to lo chang te hian a thin rim chu an sale zol ni in soya chuti rol chuan Samuel chu han en mai chuan mi sol tak nia a hriat lo thole aril rolama po boina anei po a hriat lo thu a sei bok ani te chuan mi zong zong ina an hriat dan chuan margoi chu me che fel takle a na tholai nom ti mi le tui tak ania ma se arin lo le abe se lo taka a thina a thlen thut na khan a thian te le a chung te ba ka a thopui te po chu a chong te emema an thinunga hmun rok zau tak a siam phata ani ber ani na taka chuan khatia komni chung je ta hitia om chung khan margo hian thian tam tak siamin hmel hriat po anga emema hemi wang hian hetia a thi hnuwa arwang an thlana hian Mariano to ha charsa hun an hman be na po mi som panga lai chu ron kal khomin chuta a thlana na hun hnung an hmana chuan dokana margoi thlak tam tak chu an da ba ka pangpar tam tak chu an da chu mai ni lovin thuziak te chu da bok ni en chuta thuziak a chuan me chi harwang le fil tak mai chu a hun lo taka a tharau lak sak ani ta ti in an siaka hengba ka hian zai pol de chuan sona hlamoi tak ron sa in an nung len zia le an khor zia te chu chungleng sawatin an lo hriat pui ve ni om tak hian sawasha moi tak tak te po chu hriatur om tel nge nge ani te chuan margoi thopui ni chen Alexa margoi memorial service te boipui tu ina asoidana chuan margoi hian tahiti mi puite hna hlimna na satak a thlena a hun hnunga ama zana le sun hun lo bo sai ve hi kan ti tur mak mo ani ti na soya heba ka hian Emily in margoi sun hun an bo sai na a thu asoidana chuan margoi nen hian communical ta khan kan thian te kal tlangin kan in hmil hriata surfing te po kan ti don thina tin margoi hi a hlim thei thinin ama ne na kan om dun to phu chuan kan hlim em renga atu emo zok zok po hi kan dam thalo emo ani chuan kan in tran pui ton thin ti in a soi bok ani heti lai mek hian a cousin Wesley po khan margoi chu a cousin satle amai ani lawa anaw a hmangai tak ni bokin Wesley ana a soi zel dana chuan margoi chu mi fing tak ani thole fiam thu tak ani thu asoya a soi zel dan chuan awm ve to na apyang mai chu anuam em beka kan hlim em reng thin tin artist thiam tak ani a khovel hi art mangte music mangte in afang kwal ni in asoya heba ka hian Wesley chuan margoi chu aza hle thu te soin ahnung zuya khovel chu fan kwal ve adu thole margoi chu angai tak se thu te engtika emo chuan kan la in hmul enge yanga arsi engmoi tak chu a choita mi fel tak mai margoi chuan min kal santa ti in asoi chok bok ani te chuan heti lai mek hian Samuel Whitemore no Dorothy Whitemore po in a pen name Darcy Whitemore ti minga tholo sekin chuta athu zia chu keni bak jornala April ni sari kumsang ni somni palia khan ante chuaka chuta chuan mai ni a hian silai manga in som na le in ti na na te asia deuh theinan tu nei tu ten hmala ro se in sarkar hian mimalina silai kol a phalna hi khawzok le thazokin kalpui sela chuti rol chon silai kan kol chon mi solaka chon min veng thei nge dona mani in thanan le silai manga tualthahna te arem deuh pha kabe sei ti in alo ze kani omye te chon hetianga thu a ze ala hian Dorothy Whitemore hian a fapa hmangon to le thilthleng tur te chu alo shelokin alo ngei to ni in kan ringem te chon investigator te po chuan
Samuel an khatiang thil rap thak tak mai ati na chan kha chhe chho to min sa takin an beya tin Samuel chunga shem na tile ko ani ma hian ril rolama fel launa anem ti de po cho an endik bek boka ma se he thilthleng hi ton hnai maya thilthleng alani awangin margoi le Samuel te chunga chuan eng thil nge thlenga Samuel an khatia atha tak mai ti kha cho kan la thei talawa eng tiknia emo Samuel cho tualthahna pothluk thei ani don nge don lo ti le aril rolama har sana alo nei rengim ti de cho hria thei thoi tora ngaila margoi pu in ro re na dik tak cho a hmu nge I be se pui phot mai ti ang ole khati song kha ton tuma kan case ngai thla kho le the cho alo ni le ta a he case in ngai dan te comment section lama in no sei vele chau don ya